bay ule tun trum chu thil dang deuh hlek kan soi don teng in lo chop chung ko har sa deuh mai dam lo an oma dam doi in an pana nin hi khat dan lek leka cheng sa nga vel sen ngai zel turnat na hian lo veitlat maya an lainat om khop maya hau tak dan tur po kha an ni ang chung ko bangbo ve tak kha chuan an hre thiam chia lovani ti chuanin nars khan thila hre thiam sia alo lainat ma wangin ama saber chu an tum sak phot maya ama ero chu ni khat dan lek leka an thakhat lo ang vel sen reng mai ngai tur kha chu ati ngai na kha lo om si lova an mang ang khanin an chung ko te chuan an han khon ve nge ya cheng zanga te cheng zani ten khon chuaka voi khat en kol na man po kha har satakin an tuak chuak thei shamani chen khat te pe chuan cho ten han ngei ngial thina atak taka chuan an sian chho kha chutia han tlin mai chi kha ani si lova chuan chu thu mang an thak tak mai chuan doctor pakhat beng alo thleng ta a an ta na thil ti ol samda na ngai tu sakta ani chu doctor za om tak mai wang chuan damdoi in department pakhata thokte chuanin an khongai ta a remchang an lo siam sak zunga doctor pakhat chuan a thlonin alo en kol chhun zom le ngala kha soi lo tur nia soi mia su antina a ka soi lo thei lovani a ming ka soi lo chuan tok mai ro se ti chuan ka soi ta chu ni chu ti chuan van nei thak tevin healthcare scheme an lo ti hlau boka chung te po chu a om zia kha an ni chung ko chuan an hre tak lova ma se a phena mi in pen oma chumi te chuan an han chin fel sak zunga a hun taka an mamo dam doi nei thein itimayang an om ta zela ti chuanin an in khai chuak thei me ka ni tiang hei aya fi a soi chuan anat na ming te le a an veng chete po ka soi chuan a puitu te hian reman ti miau lova chu wangin katan soi rem lova ka soi lova ni ka soi tum chu hemi te chung kwa hian thil har sat ziate antana mi te in pek na sat ziate hi atak tak a chuan an hre thiam phamang lova ni ti chuanin tuten nge pui ti te an chung ko tan doctor te le thian zahovin engtin nge an puina sat dan te po kha an hre thiam phat chia lo a phena tu te nge om po an hre lo ti chuanin mun then kata pe chuan hei sipui len lai nia pona te mian chuak lei thei lo whatsapp group then kata te pe chuanin ti bera an ne ya keiman kalova tiang chu kein kalo tiang chu kein an tia ti khan mi thanem ngai te tho khom mang khan chu mi te chung ko chu mol pholovin an om ta ni van nei thlak devin healthcare scheme thadewa an lo ti chu an mol pholo pha a toy zong in an thi lo pha an van nei pui ani mai kan soitel du chu kan va in hei thil tha lo ni hi mole ti hi hria ila thadevin he scheme hi izom te ang u iti te ang uti hi in som nga lila tha ome eng poni se ka soi du em chu hei hi ni mitam tak chu chung nun kan in chu a nei nun kan in chu a hausak te kan du a chen khat phei chuan tho lo lak ram te kan tuma sipui len lain in khung ka ngai te kan tia ngai mia si lo te kha chu tiang khopa mi ver ther om khom naram kan ni tamayam o ti tur hi ni a mai tuam heti zat phumur murzinga hian mi then khat mi in pe hi an omasin chu ni tu na kan soi mek hi chumi te chu an house fal po ni chuang lo an tharau mi chiam po ani chuang lo anin pe top mai ni ka ngai to thina ke chu ni tai la tu na kan thil soi ang zong kha ka ne na hian lo thleng se kha thu ka lo se ta ila chuan pui ngai hian tam lutuka kan pui seng tak chuang lo wang ka lo ti mo kha ni anga ani lo vek le pakhat kan pui chuan adang in minron zim tu awanga an thi ka nga kan buai pha zo kang te ka lo ti mai the ni ani lo vek le ka pui ani po in karin dan chuan
ทิลทรากันติสักไล่ตะขะกับไม้ตัวมันกันเพลงะกันเซลฟี่ปุยเวลังะที่ชวนก็เทดัดอังลังเมียสีเหล่าขานตูเตมกะกันหันเทดัดตีร์เวลังะสุดที่ยังชวนก็ข้อสับเป็กเขียนกันอินริงนี่อามารถสุดตูนจุมากันทิลสอยอาจังตุชวนตักเตะรอขจวนอันจันปุยเตฮีอันสิลลวะอันหุ่นเละท่าเละอันเทียมนบากะอันซุ่มเองจัดเงอันถอตีโปอันสอยเลี้ยมเราอันติไม่นี่ที่ชวนอันมานี่โปจูอันนินจดรวยแต่จวงเลี้ยมเราเองจัดเจียงเงอวายกันจันปุยนะฮิเล่โปอันติจวงเราอันติไม่นี่ขลายเตะขานี่อารมณ์ปุยเอ็มไลจูมาท้ายบุ้งสมนิปังอาจางสมเลียเฮงกับอูนาวเตเบอร์เตจิงมีปักขัดจุงไอติจูกัดจุงตีอินนี่ตีฮีเราวัดลูเอ็มอูนาวเตเบอร์จงเตฮีกันปุยเซงเราเชียงติรูอาไม่รอจูมีเตจิงปักขัดเจ้าปอกันปุยชวนอมเสียเราเนนี่ที่ชวนปักขัดเช้าเฮียนอินเสียมตาเพยจูนี่อีละอันตั้มเลยเนมเฮรัมนัวมาแล้วนี่ไม่โดนจูตุนจุมาเฮียนริลรัวลูดเรียว่ากันสอยนี่จูเฮตียกันอินกัวต้นตัดจวนอินเดียรามาสเตทเรทเฮกันเนียกันปัจเจตีเตอันสอยทรีนกันติเฟลทุดระวังอเมรอจูเกมานีอินการกันอินไลนัดนัตเตเรทเฮเลฮาร์ซากันอินดอมต้นนัตเตฮีอัจฉริมียวจวนสเตทลิมอมเบอร์สเตทนัวมเบอร์กันนิเทยเท่ารัวเฮียนทิลมิงไอตัวตีระมาตุนไลจูรัวเฮียนสูร์บักติเฮียนเอเลมเราติรูอารอนตลัดลาเวตบไม่นี่มาเสียรัวฟิงเราเนี่ยไงตัวเลดเวกมาอุลมุนขัดรัวฮีอโคโตไงเราแรงตุยมัลฟาร์เตเฮียนอาซาวเทียงเปรินอสูร์ชินจุเนียที่ชวนฟาร์หูอตุมตาอันเราไม่เกยรัวมัลปักขัดเฮียนก็ติหูเจ้าตักจวงระวังตีข้าอันอมเราอันเทตกชวนอันรอนสูรัลชักไม่นี่ที่ชวนอันเทตกันสูเร่งเมียวชวนมัลสอมรัวข้าเรานี่ไม่ตานี่จูมิตั้มตะกินปะเทียนกันเอาทรีนะลัลป้ามัลสอมรัวสูร์ตีโรกันติทรีนะกันจงใจในเคลนดิกตีร์กันดุชวนอาจางฮิจวนรัวมัลขัดนิเวฮิกันตุมตูรนี่ฟาร์ขัดตัลนิเวอิตุมทรีนังอูกันเทโตกเชื่อกันติเฮียนรำนวมกันเสียมเฮโลนี่ไม่นี่ดูต่อกัน